Terminator 2 Judgment Day Arnold tan Khawl chan dama tang khan kum som thum pathum za chu lo liam ta kha Arnold ta kha AI artificial intelligence ani ataksa chu Khawl thira cher ania thluak ane wangin en mai khan robot ani ti a hriat thelo mizoten computer hi Khawl thluak nei kan lo tia ain me ta viauna tun ma kha chuan thluak nei tia han soi thi tak tak khani lo processor ania chu chuan mi hring thu pek kha alo donga mi hring hriat thiam turin aron tilang le mai khania amang tu tel lo chuan ti the nei tlem khop mai enge AI minol puin AI kan mel hriat tran na chu kumsang ni som ni paniat lang zar chat GPT kha ania assignment emo essay emo ziak turin mi hring lam hian ti tur loi hi kan lo nei talo mani taksari na kan lo bel cha chung khan mi de chuan COVID-19 line chat GPT an lo siam chuak ani chu mi kha mi chu kan tia sap tong fel file tukin engal buan thei turin min han chop chu sak thei tamai chu nia chu mai ni hleinem hla siam remoi phua lemzia le video siam thlengin Khawl thuak nei chuan Khawl khowela na chuan ti thei lo loi anei to lo minaran hi na theina takkan la phochuak lo mai nia games software le nuclear reactor te thlengin AI hi an lo siam tir thei to ramchang kang tamzo ka pheichun motor an khaltir mai to achit humatan a thaber chini lo deu ano te kan ti don nge meta AI la chu mitinin kan man thei turin WhatsApp le Facebook a athon ve ka man thein min tem vir tira kan hriat lo hlanin AI chu kan lo hum ta far mai chu ani hi rongbol tu tun lai deuh phei chun an hmang tangkai khop mai ani mi hring lo ti ve tur chu mizo tonga soi chon khania tong letling tua alo tang ta zo kani AI na thodan tlang pui Khawl thuak nei kan ti hian computer le phone kai noi hrim hi huam vet ma se tun na AI khovel kan han chuan kai ta ka hian thuak nei ti hi aloin me tak ta input le output ringot ani to lova ama inzir theina machine learning sang tak anei to computer le phone a chuan hi ka me chuan chuti chuan a omang kan ti thei kha AI a chuan alo ni to chi alo a chiam chuak tu te ngei poin a che dan tur an soilok kil kel theilova a che theina mual riero an kham thei tun nai kan hriat lar ber AI chi khat chu generative AI thil siam thei ania a siam tu ten a inzirna tur hriat na tam theiang beran bar tewa chumi chu thil thar siam nan lo mang theni entirnan AI chu la siam tir du se hla om sa amak ta duai tel an penga chung mang chuan lo in zir char chananga chumi khami chungchang hla min siam sakte i han ti chi khan an ha tho dan tur duan sa le a hla hriat to zong mang khan hla thar a siam sak thei don cheni thar angalang kan han ti kherna chan chu ta tak chuan Solomonan ni hnuaya thil thar om lo ati kha lo dik khopa hla om sa mang mai zo kani Instagram le Amazon te kan han tuaya kan ril ruwa om deute kan o zong deute alo lang zel mai hi makti turani lo algorithm mangin kan ngai ven deu kha alo chuak ve ni mai AI thatok lo na Kristalina Georgieva IMF chuan khowela mi hringten na kan nei za somli hi chu AI in among to ti amang thiam ram tan chuan a tha hlei lenga amero chu AI motor khal thiam zirtir na thok thei dor ngak thei chanchin thar puang thei music track siam thiam te kan man fur huna chuan na mu chu awahar le zual don em chu AI kan mel hriat tira kan hlau chan nai vai ber khani kan na te min lak sak mayang ti hi chain rama phei chuan dark factory an tia mi hring kut tho ngai mi alawin thima Khawl hlangin na an thok to ni hupur om viau angalan rualin February sang ni som ni le pathum khan Google siam chua Gemini AI chuan thubel chen dol lo soi chuak tlat mai James Webb Space Telescope in kan solar system pona planet thla ala ati internet lo chu thulak na tur nei big silawa not muhlum kha thudik angin na soi ve mia Google company chuan dollar makta du enge moza ta hlo phani kha rombung kha chang som thuma terko Poland mi hring fa de sual ziela engkim mai hi sual nan an man du zia asoya khan AI hi bang big lo
kan nu le pa de tan phei chuan hriat than ngai na haum to lo Donald Trump pa police in man tak takai malo ti polte Elon Musk kan poisa asem malo ti polte aom lo theilo a video le an o te thlengina siam chop thei to mai sia mang sual du tan chuan mi te rong na man ruwa thata kan ni thei tin AI hian politics le sa khuwa on lam zuneya thil siam ania asiam turil ru achom ani mai niang chu Isu Krista chungchang fiam thu tho tir chuan soi turanga mai ala emo Mohammed emo kap turin hantite AI chatbot tam tak chuan an du le mi alawang soi du zong soi ngam lo zong nei chuan kan rin dan chin tur hriat thiam athang mi hringin eng tika ma pathian ro puina kan pol phak don lo lain mi hring thil siam telek phei chu lang ro puengang thin ma se nang mak tak le hlom taka duan kha eng tika ma an tluk chuang awang che achang kang theang berpo ron duang chuak se lal davidan mitte an neya an mu thei silawa an ka chuan tho reng an ne hek lo ati ang bak kha an thleng phatak tak don lo programming vekani nangero ihlim theya ingui theya hupur zong ineya phur hun inei beiseina suang tuana du thanna le apoi mo ber mangai nai nei chu HI human intelligence ro puizia chu khrethar leila asiam tu them thiam zia kan huthar le nge yang siam tu ro pui ber ku chuak mi hring ama an puya asiam hian engwai nge mi hring siam chopi kan lo hlau ngotang kan til kualanga kan bolanga rong bolnan kan hmanga misual kuta chem tum chu a hla online mi hmang khria kuta chuan man ro tangkai berani theya Khawl thluak nei Arnold tame upoin mi hring hmanga ina amu chu anu kha chuan thil tra athen theinan anun a hlan du hial ani kha